tur hi kan Territorial Headquarters in a rawn siam hlauh mai a, lehlamah chuan a huphurhawm thlawt thung a, marawh chu thupui bik nei a ram puma kan rawn kal tur erawh chu hmasawnna chi khat pawh niin ka hria, chuvang chuan theihtawp a he thupui tihlawhtling tura tan lak erawh chu tute pawh kan mawhphurhna A nih rualin kei pawh theihtawpin ka inbuatsaih sa sawi thei a, marawh chu duhthusam erawh chu tling lo mai thei e, pawh ni selain ka inbuatsaih nak ang te kan puang chhuak dawn a ni. Thuchah han chhiar tur hi hmun thum atangin kan thlang chhuak a, rawn tar chhuah sa ti mai ang, inkaihhruaina awm sa vek atangin buatsaih a ni a, hmun thum atangin kan chhiar dawn a ni. Chanchin tha zawn a ziak. Bung 19 chang 60 atang hian chang 18 thleng hi chhiar hmasak ber turah kan nei ang a, chumi hnuah chuan Korinth thawn khat atangin a ni ang. Chanchin tha zawn a ziak bung 19 chang 60 leh 18 thu i lo ngaithla ang u. Chutichuan Pilatan Kraws-a khenbeh turin amah chu an hnenah a pe ta a. Chutichuan Isua chu an hruai ta a. Tin, ani chuan anmahni tana kraws puin luruh hmun an tih, Hebrai tawnga Golgotha an tih chu, chu mi hmuna hmun thleng chuan a va chhuak a. Chutah chuan kraws-ah an kheng bet a, midang pahnih nen a sir tuakah pakhat ve vein a laiah Isua. Korinth thawn khat bung khat chang riat ah bung khat chang 18 ah hian lo chhiar chhunzawm leh ang. Korinth thawn khat bung khat chang 18 ah Kraws thu chu boral mek tan chuan atna a ni si a, keini chhandam mek tan erawh chuan Pathian thil tih theihna a ni zawk e. Hebrai khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn Hebrai bung hnih chang 14 leh 15 ah hian chhunzawm leh ang. Tichuan naupang te nau Tichuan naupang thei tisa leh thisen chang te an nih hlawm avangin amah ngei pawhin chung chu a chang ve ta a, thihna in thihna, Thuneitu chu chu Diabola a ni. A tih boral theihna tur leh thih hlauh vanga dam chhunga buai awm zawng zawng te chu a chhanchhuah theihna turin Lalpan thu kan chhiar kan sawi tur te kan zavai tan mal min sawmsak ṭha rawh se. Vawiin kan hriat angin Good Friday Lal Isua Krista, khawvel mi zawng zawng tana Pathianin kan aiawh tur atana Kraws-ah a lo khen ben a ni. Champha khawvel pumah ringtuten kan hman ni chu a lo ni ta a ni. Kraws an chin han sawi hmasa ila tawi tein. Kraws hi eng dang ni lovin hma khawsang ata tawh. Dan bawhchhia te nia an hriat. Misual te hremna leh tih hmun, tih hlumna hmun mualpho taka an khenbehna hmun chu a ni a. Chu hmuna mithi tawh reng reng an hrem tawh te chu thiam loh mipuiin an chantir vek a, mipui hnuchhawn. Mi hmuhsit huai huai leh diriam mi nung an tihhlumna hmun a ni a, dan buahchhia te khen be a an hremna hmun, hmun rapthlak tak chu a ni. Ka ngaihtuahna a lo lut vang vang ta chu kan khawtlangah tun hunah hian kan khawtlanga mi pawimawh mi chal lang tak emaw tin kan kohhranah te pawh han ta ila mi lar tak mai, Vawiinah hian mualpho tak maia Kraws a khen beh tur thiam loh chang han awm ta mai sela, kan khaw chhung hi kan va buai dawn tak em, kan ri nuak nuak ang a, kan titi mum mum ang a. Mualpho taka chutianga Isua an tihlumna ang chu han chang ve dawn ta sela, camera nen kan zui hut hut ang a, kan bawh nasa hle ang. A ni, chutiang ang hun chu he hunah hian Isua'n a lo hmang, a lo pal tlang a nih chu. Khati hun lai kha in mitthla ah han dah vang vang ula rapthlak dawn hle mai. Nimahse chu chu vawiinah hian kan aiawh tura Kraws-a Isua khenbehna tur atana Pathian thuthlung lo kal chun tlat mai ni. Kraws hrim hrim hi amah kraws ringawt a hi chu eng ruai a ni lo ve. Misual thihna hmun, mualpho taka an hremna hmun satliah ang mai te pawn a hmuh thei ang. Amah kan Lal Isua ngei pawh kha an khen beh khan Pathianin a kalsan tlat mai a ni. Kraws-ah khan thil tih theihna a awm angin a lang lo. Nimahse, vawiina kan thupui tur chu Kraws, Pathian thil tih theihna tih a ni a. Kha Isua'n khen beh lai tak khan Pathian thil tih theihna reng reng a lo la lang mai lo. Isua kha Pathianin a hnuchhawn tlat. A danglam em em a ni. Chuvang chuan Psalm number 22 chang khatah phei chuan, Ka Pathian, ka Pathian, engah nge mi kalsan? Engah nge mi tanpui turin i hlat em em a? Ka rum thu te hi ka hlu, ka rum thu te atanga i hlat em em le? Tia thlaphang taka Isua a au lawm lawmna hun leh a hmun kha a ni. Chuvang chuan kha Kraws ah khan Pathian a che thei tlat lo mai, a hawisan tlat mai. Nimahsela, vawiina kan thupui tur chu Kraws Pathian thil tih theihna a ni tlat mai. Chu chu engtin nge kan sawi hawn tak a? Awle, chu Kraws ngei mai chu Pathian chuan a thuawi lo te hremna tur atana a lo thlan Kraws Golgotha hmun chu a ni ta tlat mai le. Chuvang chuan kha Kraws ah khan Evi leh Adama te atanga kan nu leh kan pa te bawhchhiatna in ei tur a ni lo, in ei chuan in thi, in ei ni la la in inthi ang a tih kha an lo zawm tak loh avangin hrem an ngai ta si a. Pathian thinurna leh buakna atan hremna hmun atan Pathian pawhin a rawn thlang tha a ni. Chuvang chuan kan aiawh a inpe in amah leh amah chu tisa a lo changin Kraws ah thi turin a rawn inbarh lut ta zawk a. Chuvang chuan vawiinah hian chu Kraws khenbeh lai nunah erawh chuan chhantu pawh an awm lo, thil tih theihna a awm lo. Nimahsela Isua a thi ta a, chutah erawh tang erawh chuan kha khenbeh nun atang erawh chuan thil danglam a lo thleng thung dawn ta a ni. Chuvang chuan vawiinah hian he kan thupui hi Evangelist thenkhat te phei chuan Kraws Pathian thil tih theih lohna te pawh an ti ang. A chhan chu Pathianin a hnuchhawn hun a awm a ni. Pathianin a ngaihsak loh hun a awm a ni. Engatinge a ngaihsak loh? Misual a hrem tlat alawm. Thiam lo a chantir tlat alawm. Chuvang chuan khalai tramah kha chuan Engmah tih theihna hun a awm lo a ni. Pathian hnuchhawnna hmun a ni. Chuvang chuan Pathianin chulai chuan nang leh ke sualna zawng zawng chu Kraws-ah a lo khen beh tak avangin vawiinah hian nangma sualna, keima sualna khen beh a lo awm tak avang hian Pathian pawh hian chulaiah chuan thil tih theih tur dang chhanchhuahna kawng khati zawngin mihringte thlirna atang zawngin a buatsaih lo a ni. Hrem tur, thi ngei tur a nih avangin chuvang chuan Isua kha a thi ta chiah reng a ni. A thi ngei em tih pawh an fiah a ni. A thi ngei a thlanah an la thla ta a nih kha. Awle, kan kal zel ang sawi thei thui lutuk a hlawm dawn a lang e. Tichuan, Genesis bungruk chang sarih chuan Pathian chuan, Mihring ka siam, ka mihring siam hi lei chung ata ka ti boral mai teh ang. Mihring te, sa te, rannung te nen lam hian ka siam tak avain ka va inchhir tak em a ti hial a nih kha. Chuvang chuan Pathianin mihring te a lo siam si a, a dan kan bawhchhe leh nghal si a, Pathian thinlung lamah hian kan tla kan tla hneh em em ta a. Thinur thlak hle dawn a ni. Chuvang chuan Kraws a khenbeh ngai mihring kan lo ni ta a. A mal te te khenbeh tur Pathian dan kan bawhchhiat avanga tuar theuh tur ni ta ila, a va rapthlak dawn tak em, a va rei dawn tak em, engtiang chen tak hi nge kan tawrh ang? Nimahsela vawi khatah Isua'n khawvel mi zawng zawng awm mek te leh lo la awm tur zawng zawng te ai a rawn awh ta a, vawi khatah a rawn tling tla ta vek mai hi a mak lutuk a, a ropui lutuk a, a hlu lutuk a ni. Chutah chiah chuan Pathianin min ngaihsal tur hmun a inhawng dawn ta a nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian he Kraws hi Kraws danglam tak a ni a, Isua Kraws danglam bikna tawite kan sawi a. Kraws danglam bikna leh Kraws Pathian thil tih theihna a lo nih tak dan hi. Hla phuah thiam Mizo zai thin Pu Sanglinthanga hla khan Aw Kraws, Aw Kraws Pathian thil tih theihna hi kha a lo lang a, kan sa fo thin. A hmu chiang te chuan kha Kraws thil tih theihna awm lo takah khan khen ve na hmunah khan thil tih theihna an hmu tlat mai hi a danglam ta a ni. Chu chu nge kan tih chuan eng dang a ni lo ve. Pathian thinlunga mihring sualna bet tlat tawh kha. Chu Kraws ah ngei mai chuan chu Kraws kal tlang ngei chuan Isua thisenin tlan kan lo ni ta a. Pathian thu chuan engtin nge tih? Inthlahtute pek chhawn inawm dan eng khawlawi lo lak ata chu a ti a ni. Eng khawlawi lo lak ata chu beram no, hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hluat tlan in ni e a rawn ti ta a ni. Umm chutah chiah chuan Kraws hlutna a rawn intan ta a nih chu. Pathian thinlungah engmah kan nih lohna hmunah ngei chuan tihlum kan nihna hmun atang ngei mai chuan mi hlu zawkah buatsaiin Krista thisen hlu avang chuan tlanchhuah kan lo ni ta a ni. Petera thawn khat, Petera lehkha pakhatna bung khat chang 18 pakua khan awm a ni. Rom bungkaw chang 25 ah chuan, Ka mite ni ngai lo chu ka mite ka ti ang, Lalpan a ni ta nih chu a va ropui tak em, ka mite ni ngai lo chu ka mite ka ti ang, tin hmangaih ngai lo hi chu hmangaih ka ti ang. Tiin Pathian thinlung a inthlak danglam ta a nih chu. A va ropui tak em! Hmangaih ngai lo chu hmangaih, hmangaih, ka mite ni ngai lo chu ka mite tiin kan awm ta. Kraws Pathian thil tih theihna chu a intan ta. Ni lo chu ni a lo ni ta, awm lo chu awm thar a lo ni ta, nung lo mithi chu mi nung a lo ni dawn ta a nih chu. Pathian thinlungah. Kan lo nung ta tlat mai. Chuvang chuan vawiinah hian thil tih theihna a intan ta a nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian Kraws hi a hluin a ropui em em a. Chu Kraws thil tih theihna zarah chuan van khua leh tui, van mi nihna, a citizenship, van mi, van khua leh tui mi nihna, Chanvo hlu lutuk mai chu nang leh kei khawvel mi zawng zawng te tana chanvo tur hian Lalpan min buatsaih ta a. Chu chu a ring apiang te tan Isua chu chhandamtu a ni deuh ber mai tih a lo ni ta a ni. A ring lo te tan erawh chuan a kep thei ta lo va, a ring apiang te tan chuan chhandamna hi buatsaih a lo ni ta a. Pathian thil tih theihna avang chuan chu Kraws ah chuan nang in leh kei hian thiam kan lo chang ta a. Kraws thil tih theihna chu thlarau lam nun chatuan daih tura buatsaih in kan lo awm ta a ni. A va hlu tak em! Chuvang chuan a he Kraws kal tlang hian malsawmna tam tak mai kan dawn tur a intan chho ta. Vawiinain tisa leh thlarau Rilru thil a nih vangin vawikhat inkhawm a han sawi zawh sen tur chi ni pawhin a lang lo va. Chuvang chuan chatuan pawhin a hril seng lo. Tuifinriat ai thuk an tih kha a lo ni tak tak a ni. Pathian hmangaihna ropui zia leh hlut zia miten an chhut tak tak chuan vawikhat a han sawi sen tur chi zia zang ni hian an hre lo a ni. Awle, Kraws ah khan Pathian hawisan mihring ni tawh mah ila, Pathianin Misual te dilna hi a lo ngaithla khawp mai a, chuvang chuan nang leh kei bawhchhe fo nitin bawhchhe fo tan pawh hian a lam kan hawi phawt chuan Lalpan kan tan kawng tha nun thar min la siam sak leh zel thei ta a ni. Chuvang chuan Kraws thil tih theihna chuan kawng hrang hrangin malsawmna min rawn thlen ta a, pakhatna chuan a hring a hranin he kan taksa ah tan hian damna a rawn thlen ta a ni. Keimah pawh ka sawi dawn tukinah hian damna Krista avanga ka channa ka sawi dawn. Chawlni vawi hnih sawi thei lovin hun a awm lova. Chuvang chuan Krista avangin keimah pawn damna ka chang a ni. Ha ta takin ICU ah meuh mai admit in ka awm a. Aizawl Hospital damdawiin an khawl neih zawng zawngin min chhui a, mahsela ka hmu, ka natna an hmu chhuak mai thei si lo a. Ka lung chhungah natna a lo awm reng mai a, tah chuan Trinity ah khawl lian zawkah min tir phei ta a. Tah chuan khaw lian zawk chuan min rawn en ta a, i lung chhunga thisen zamah hian pakhatah hian 80% a in block e, pakhatah 30% a in block a, pakhat line khat hi a insiam mek, hei a kir chuat mai an tia keipawn ka hmu vek a ni. Umm, chutiang 80% ni tawh chu engati nge ka nun le? Mahse vawiinah hian inzingah thu sawi theiin ka awm tlat mai. Inzingah Lalpa hmingin ropui takin ka dawn ngei chawi mai keimah lamah hian ka awm a nih hi. Chuvang chuan vawiinah hian Lalpa thil tih theihna chu a hring hranin ka taksa pawh hian a dawng a. 80% block tawh chu vawiinah hian inhmaah tisa damna ka chan avangin ka lo ding a ni. Lalpa thil tih theihna chu Kraws thil tih theihna chu vawiin a takin kei pawhin ka lo chang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin chu thil tih theihna chu i natna zawn theuh, kan natna zawn theuhin kan chang thei a ni. Lalpa thil tih theihna, Kraws thil tih theihna kal tlang hian vawiin an i natna kal tla, i natna khan a rawn luang lut thei a ni. Doctor te chuan engtin nge min enkawl dan tur kha ka zawt a. I thisen zam chhungah hian valve chi khat ten an vuah ang a. Chu chu i that dan tur a ni an ti. Engzat nge sawi senso tur? Nuaih thum atanga nuaih nga, nuaih ret thleng pawh a ni ang. Chu chu senso tur. Mahse naia khat mah sengso lovin Vawiin Lalpa tihdamna ka chang a nih hi. Chuvang chuan vawiinah hian Pathian malsawmna, Kraws kaltlanga malsawmna kan chan hi, Kraws thil tih theihna ringtute hian kan chan fo turin Lalpan min buatsaih hi a ropui lutuk lo chang ve zel ang che. I chang zel ang u. Chu chauh chu ni lo, vawiin Thuthlung Hlui hun ata tawh Isua Krista hun ata tawh phar te pawn chawp leh chilin thianghlimna an lo chang a nih kha. Zeng te pawn thianghlimna an lo chang a, damna an lo chang a nih kha. Natna mak tak tak te pawn an zawn te pawhin damna an lo chang thin a nih kha. Chuvang chuan kan taksa tan hian Kraws Pathian thil tih theih nei a hria hrana kan chanvo chuan Lalpa buatsaih a ni, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinain Kraws hi a hlu lutuk, Kraws thil tih theihna hi a ropui lutuk. Aw le kan kal leh ang, rilru damna, rilru a buaina tam khawp mai tunlai hian rilru buai, rilru hah, kawng hrang hranga rilru nguai, a depression kan tih thleng pawn a ni ang. Umm, rilru hah, rilru buai. Kawng hrang hrang avanga buai a chhan leh vang erawh chu vawiin an kan sawi seng lo ang a ni. Chutianga rilru hah a ni mah ila, chung kan rilru natna te, kan rilru buaina, kan thlaphanna zawng zawng ata hi Pathian chhandamna, Pathian thil tih theihna, Kraws thil tih theihna kan chang thei a ni. Chuvang chuan vawiinah hian rilru lungngai mek te, mi beidawng te tan hian Kraws thil tih theihna kan chan ho a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah hian rilru ha takin intihlum chak mai khawpa rilru beidawngin i awm thin em? Pathian thil ti thei, Kraws thil ti thei kal tlang erawh chuan damna i chang thei a ni. Khang zawng zawng ata kha beiseina nung, beiseina thar, chatuan a van lut tura buatsaih lo nihna hnut zia i hriat chhuah chuan vawiinah hian Kraws thil ti theihna i lo chang ve ngei ang. Chuvang chuan vawiin hian kan taksa, kan rilru tan hian Kraws thil tih theih te hi damna a ni. A hring a than pawh damna a ni. Chu chu kan chan theih a ni. A mak ka ti thin em em a, YouTube ah te hei FB ah te pawhin ka en thin a. Ti dam rawngbawl nei thuhriltu te hian an nei thin a. Thuhril lem lo pawhin an nei a, a damna ringawt rawngbawl hna te pawh an kalpui a, mak ka ti em. Ka en tam ber pawl an thin a ni. Ropui hi ka ti lutuk thin a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Mak tak takin zengte pawn chawp leh chilin hmuh theih lai laiin an kal nghal mai thin. Damlo an zawn ngei ngei te pawh chutiang hmuh tur chuan va tam tak em in hmu fo vang. Chu chu vawiinah hian i chanvo ringtu ten Isua Krista ringtute tan chuan rilru taksa damna hi Kraws thil tih theihna sa reng kan lo chang thei a nih chu. Awle a tawp berah tan chuan enge ni ta thlarau a bupui chatuan daih tur. Chu tak mai chu ni. Isua khenbeh ni khan a lai Isua awm, a sirah misual pahnih an khengbet. Pakhat chuan Isua ngei pawh a sawisel. Umm, misual ve ve lehlam mite kha an ni. Sualna nei lo ang laiah a ding chi. Mahse misual a chhiar a ni ve tlat bawk si. Chuvang chuan a rualin an thi. A ni kha tih lai tak mai khan pakhat chuan Isua sawisel a sawisel lai tak chuan lehlam min eng a ti nge ang khat reng an min hrem hi i chutiang ai tih tak mai tih ni an vauh khan ta zawk ta a. Chutah chuan Isua lam an rawn hawi ta a. Isu, i ram i thlen hun hi min hre reng ang che, an ti ta. A sualna te, khenbenin a chhan zawng zawng te hriain, misual a nih inhriain Pathian Isua'n khenbeh hnenah chuan ngaihdam kan dawn nge ni? A, a hnena chawlh ve an dil ta, Isu, i ram i thlen hun min hre reng ang che. Chawp leh chilin vawiinah hian ka paradis ah ka chawlhna chuan i chawl ve ang, i lut ve ang a ti ta a nih chu. Chuvang chuan vawiina kan thlarau tan hian chatuan dam turin chawlhna turin Krista chu kan aiawhin a lo thi a ni. I bul maiah khan a lo thi ve a nih chu. I kiang maiah khan a thi, i ben phak maiah khan, i biak phak maiah hian Isua a lo thi reng alawm mawle. Khutah. A thi lo ve. Helai hmunah ngei mai hian i auh phak turin Isua hi awm a ni. Chuvang chuan vawiinah hian Isua khenbehna zarah chuan van lut tlak siam kan lo ni ta a ni. Chuvang chuan Kraws, Pathian thil tih theihna hi a ropui em em a. Zawlei sai bungkhat bungkuat chang khatah chuan thlaphang a awm tawih tan chuan nguina reng reng a awm tawh lo vang. Hmanlai Zebulun ram chu hmuhsit awmin awm tir a, nimahsela hun hnungah chuan ropui takin a awm tir ta, hnam tin Galili chu a ti ta nih chu. Chuvang chuan vawiinah hian a Pathian thil tih theihna, Pathian hmangaihna ropui hlu tak avangin Lal Isua Krista Kraws tuarna ngei kal tlang hian kan taksa, kan rilru, kan thlarau tan damna a lo thleng ta. Chuvang chuan van lut tlaka siam kan ni. Heti mai a khawvelah hian awm mai satliah tur kan ni lo. Khawvelah hian sualna nena inpawlh sawp na ran mai tur kan ni lo. A hrang a awm tur kan lo ni reng mai a. Khawvel tuifinriat ah hian cheng mai la lawng chu a pil tur a ni lo ang hian he khawvel hi thih theihna tur thil tam tak, sualin min tihbuai theih tur thil tam tak awm mah sela, Amah ringtute sual tuipui chung lamah hian lang tur kan ni, him tur kan ni. Sual tuipui an tlahlum lo tura Krista avanga humhim kan ni. Chuvang chuan vawiinah hian Lal Isua Krista chu kan rilru, kan taksa, kan thlarau tan damna a lo ni. Kraws thil tih theihna chu a taka chang thei turin vawiinah kan chanvo vek a lo ni. Mi ta turin khek suh. Mi ta turin i khek lo ang u, kan ta a ni. Kan mamawhna zawn zelah Kraws thil thih theihna hi kan chanvo a lo ni e. Lalpana thu kan sawi tak te kan zavai tan mal min sawmsak ṭheuh rawh se.